tun chum video a chuan movie mu nom le pek tak The Innocents ti hi thlira ngai thak ho na lo nei leng umyang Nazi sipai te Soviet Union laka antlom nu lok kumsang hazakwa somli panga December thla ania Soviet Union of Poland rama nan pakhat Teresa chu thimma deuh chuan convent atanga chuak rozal zalin Soviet sipai petrol te mu hlau tak chungin Polish mo Russian doctor nilo doctor chu zongin ate kwal vela kholaya fasha nau pang lo infia mek te chuan French mi Dr. Zirlai Mathilde Bolu French Red Cross tana thok mek nena chuan shwai thlengin Teresa chuan convent lama achan puina mamo an om thu a shil chuan Mathilde chuan French Red Cross nilo Polish Red Cross lam nena kalturin alo ngena Mase Teresa chuan achan puina dila arwala kalmai tura angin tak seksek awang chuan Mathilde po chuan apom ve tangengi a convent lampan chuan aruk the angberin an inzui chuak tani convent an wathlen chuan meche pakhat raipuar ulto nawve mek chu lo amin nati in alo then chok chok to buk convent chunga an ho tu ber mother superior anti mai chuan Dr. Mathilde nena chuan chu meche nawve mek chu achung ten an no chu awanga kalna tur shelawa bai vai taka om convent chunga tlom ngai chua an lak lu ri lai lok ani thu alo soi nga zung zung buk Sister Maria chuan achul ang anga lo pui bomin Mathilde in chu me chenau ve mek a endik vel nu chuan arang the ang bera zai amamo thu soya chu me chenau ve mek chuan pui thiam chan pui nangen mai adu thu alo soi zeu phe chuan Sister ho chuan a mui chu teipa lo char bet dain no sarum takin chu mun lala chuan naw chu ve tir ni in an zai chuak ta bokani lo tling takanaw an zai chua no chuan Sister Maria chuan Mathilde chu thlain Mathilde chuan karon kirle huna chuan penicillin karon keng to don nia ati chuan Maria chuan convent chunga anram hul dam doi ne te manga anlo enkol zui thei to tur thule convent chunga doctor lutle chuak reng chu thilcha ani arin lo thu in alo changa Mathilde ero chuan akal le chu phalsak ri sham turin angen le thung chomi wangchuan Mathilde po chu ahnalama chuan thlentlai pha in an senior doctor Dr. Samuel chuan achan azota Mathilde in a om anom vaklo wang ani ti ashil chuan om ha dam ri turin day off alola peke zui lelama Mathilde pui na nge na vakautu Sister Teresa chu aphalna lama salwa doctor kowa convent chunga ashwailu vengo tawang chuan mother superior chuan lokam khatmekin anin biak na tang chuan ama chi apo in convent chunga raipuar pakhat chu medical treatment chattaka adon lo awangin alo boral to ti sha theibok chutiang thi na chu a thlen to lo na ti in Sister Teresa chuan mang ang takin arukin anma ni chanpui theitur Dr. Zongin alo chuak ve roi ni in alang tabuk ati chate lulnen an ho tu ber ero alom ve chak lo thungani chu mitlai vek chuan Mathilde churon kirle in Sister Maria bok chuan lo chhon le in naute nu chu penicillin manga injection hu chuan Mathilde chuan naute thar chu mu ve adil ngala mase Maria chuan chung ko pakhatin fa atana anlak ngal dai thu in achang mak chuti mek lai chuan an hmaluka chuan nan tho dana ti mingpu rai mek ni khoshilawa tlulai chu wa mu in Mathilde chuan rang takin awa boy som ngala mother superior chuan ron huzuin Mathilde chu a office lama akaw ngal mother superior soidan chuan an convent chunga nan ho zong zong an rai thup thup chan chu pong swal an to hlom wang ni in Nazi sipai le Soviet Union sipai te chuan lu chila an pong swal hlom wang ni in pon lama changa medical treatment don an du lo em chan pu pathian rong bol tura in ser sang le in hlan thiang hlim nan ho an rai ti chu mi puiten an shia ni chuan an ming a chiat na sat pha an hlang bukani
nima sela pathian omring lo 80s nu patina an enkol selen Mathilde chuan an du wanga raya naw pai po ni lo nan raipur hote medical treatment an don tir lo chu sha thiam har sa latifanin Polish Red Cross lampui na tal ngen turin atia Mase Mother Superior chuan chutianga anti ani chuan an convent chu khar sak ani ngei don wangin thilti chia angai lo hulhual chutianga reitok fang anin biak nu chuan Mother Superior chuan Mathilde chu an thuruk te azep sak thei don ni chuan nan raipur ho enkola pui bom chun zom zel chu a phal sak ve ta sham chu mi zan tlai chuan Mathilde li a senior Dr. Samuel te chu chuak donin Samuel hi French le Jewish hapol chung ko khosak nuam save pa ngai takachanga chor chuak ania mase anu le pa te chu Bergen-Belsen Nazi concentration camp ngai saklum ani to thung an fa panei chun ni ma se anu le pa an om to lo nu chuan ma ni le ma ni in enkol dan kong dapin kumsang hazakwa somli kum khan London lama apem ta a French lama in Benbel chu atum lo hlebok anti ti chiam nu chuan lam dunin Mathilde chena in lama chuan in chomlu dun zelin anin khrem zui bok ni in alang anin dai sulep zo nu chuan ti dunin Mathilde chuan chulai mun optu hel ho Polish biak in le kaushan ho laka an che chin dan chu sha ta chak thu a soi chhuaka Samuel po chuan Mathilde in Polish kaushan lam angai ven thar chu makti in mipui mimir te laka an khosak dan le an che dan nun rong takachanga thler hi chuan biak in ani emo ani lawemo alem wak chuangin karing lauti in alautui ni ve convent chuan thlaenge mo zat liam ta khan an father chu chanin a ai o tur chu an la mu zori lo bok ni in alang Mother Superior chuan nan ho chu Dr. Mathilde in apui chin tur thu shilma se chen khat ero chuan a enkol chu an du wak lo a chan chu hurna lakata filima thiang lim tura anin ser shanna tibor bang thei tura an ngai tlat mai ni nan pakhat phi chuan an thil ton chuan arin na thlenga na sataka angor ngin thu a soi chuak hiala Mother Superior chuan chaktaka om tura fuin a chongchai pui chin zan khat convent atanga Mathilde holam chu Russian sipai zuroi ho chuan lo ti dingin vanatang chuan shom chuakin tenom taka khosak puian tuma mase an commander chuan ron nang cheng man hlawin Mathilde chu aron tlanna convent lama kele mai turin ashil himna be sein Mathilde po chu convent lama chuan vakir le in athil tunawang chuan hlawin atrap zuina sakher mai atok zinga chuan Russian sipai ho chu ron lut khupin melma sipai te hum tuma nan ho chu ron pu tluk an tuma mase Mathilde chuan lo dorin taifas nat na leng mek enkol tur chawa chulai muna omve ani thulo soya Russian sipai ho po chuan an chwa san zui ve mai bok until ton chuan Mother Superior chu ati hlautak zeto a zami alawa alo dor sak thewang chuan Mathilde chu lom thu a shil mol bok anti ti dun zui na chang chuan ama Mother Superior nge po chu pong swal tuar ve ani ti chu a sha theita bok akal nu chuan Sister Maria chuan until ton rap thak ta chuan ni tina an zui reng chin thule chuti lai meka pathiana rin na nga tlat chu a har sat tak zet chin thu a shil bok an hlau le GMM pong swala rising zung tu Russian sipai te akal tir thei mai awang chuan nan ho po chu Mathilde chunga chuan an lom nge mai a thona headquarter lama po Mathilde chuan anna atlan sanjin em awang chuan an ho tu pa hne na changin zona a ma chon ve phata military mun chu order le discipline ngai poimo na mun turani ti in a counseling pha jek Samuel po in Mathilde khosak phung danglam talutuk chu maklo ti ruve in Communist Party meeting na a atel ruk chin te chu areng hial chu mi zana Mathilde convent lama avakal le chuan an zinga mi
an thil ton rap thlak tak awanga ril ru lama buaina nei ta Ludwika chuan naw lo hring le thut mai Mathilde chuan buai pui nga zungzungin naw te thar chu duat le uluk taka pom velin a hring tu nu ber chuan nawa pai ti le nawa hring ti po en sha tat si lo wang chuan chu naw te en kol na chu nan zinga mi tho Zofia kuta chuan atlat tabukani akal don chuan Mathilde chuan Maria hne na chuan nan anga nu ni mang hi in chirna inei ve to em tina zota chuta Maria chuan rin na chu darkar somni pali chung ril hlelna khana le minute khat chung beisena nei angvela ni ti na chang Army Medical Unit lama akele nu chuan Mathilde chuan an unit a chan vezet te chu Berlin lama transfer ani don tile abang zong te chu thlato ma a French lama an kele tur thu chu a shetamai Samuel apo Mathilde ne na an kong zo ain an to don lo wang chuan alungai ru ang reng hle mase Mathilde mele che zia chuan thil dang om tlata shiat na nein achan azota mase soidu silo convent lama la chuan nan tam tak chu naw hring thut thei din huna ding reng anni le taklom wang chuan Maria mang ang chuan Mathilde chu an phone le ngot maya chuta Samuel chuta Mathilde chuan ama puiturin Samuel chu somin convent lama kalve tur chuan an pahnein an zui chuak ta amun an wathlen chuan Mathilde chuan ama ang che in Samuel po chuan an thuruk te chu azep sakla tur thu a soinu chuan an ni ho po chuan lorem ti ve in an pahni chuan na an thok dun theita ni Mathilde chuan naute pakhat Mother Superior lakachanga an thuruk le Zofia Enkolmek Helena tia ahming an phuat sak chu Mother Superior laka zep an du thu le chung ko chatak enkol tir an tum thu Maria chuan asoya mase Mother Superior chuan lo sha chuakin an thil tum wang chuan Maria laka hian alom lo tak zet bokani Zofia chuan Mother Superior rin mi adoptura naute keng chunga convent a chwa san lai chu mu in a zui ngala ma se a mu zo to silo she omati in aril ru ana hle chu mai baka atak chuan he Mother Superior hian naute te chu tu nu patuak fanei theilo faot em chung kwa te emoma adoptir tak ngai hau lovin kong sira cross bula chuan baptisin alo nu chia ringot chin boknia chutia ni dang ang boka nan ho naw hrin chwa sa naw sen konga a nu chia le ri ngot nu chuan chongcha in akong zo me ka chuan chaktaka malam pana akal zel theinan adil zui le bok le lama Samuel le Mathilde te chuan naw thar na chu alo thok ve char bok chuti mek line Zofia ero athil ton wang chuan ril runa in beidongin in chung sanga tang chuan zuang thla in aboral ta der mai le thil thleng chuan Mathilde po a ngong na hle a Samuel a chuan a thei angin alo hnem ve Zofia vuina hun ser an man zo nu chuan Maria chu a chung te hne na aboral thu shatir turin avakala mase Zofia ni chuan Zofia in naute enkol mek ti emo eng naute chung chang ma chu alo shereng reng silo Mother Superior ero in Maria bulat chuan Zofia chung te enkol tir tur angin a in soi boxi chuta tangchia chuan Maria chuan an Mother Superior an zale an chung em chuan nan ho shin naute ho chu an chan vo tur tak po lo pengai tak lovin an chunga chuan alo cherin omlo viau chin don ani mo ti ngai to na nei chanin convena akele nu chuan Mother Superior chu chwa chalin thudik tak shil turin ativeta Mother Superior chuan pathian hne na hlanin akuta ka kol tira lom tin lo chang ma Maria yin athil ti chu om lo ati thuwa alo chan le chuan Mother Superior chuan pathian hi iring ve mi alawem ni ti in thinrim takin ala an khum zui chumi nu chuan nan dang pathum te chuan naw veile in naute thar pathum an nei beleta le lama Mathilde le atim te po chu an om na mun chwa san turin an lo in buat sai mek buk Sister Maria la in
Mother Superior lakachanga an him nan ti in an nau te thar ho chu in hnuai bera lo suan thlavekin chu hmuna omve fashing hlim hlot nan pakhat chuan convent chu chhuah sana afa chu ama nge ya enkol adu thu soin Maria hna chuan lom thu shilin ama kong zo turin akal sang zui bok fasha in lama nau pang ho po chu voi tam tak lo chan puya kong tin renga lo boy pui chen to tu Mathilde akal bo to don ta kawang chuan an lo lungai hle ti chuan Mathilde chuan konvena nan ho chuan fasha nau pang enkol na chu an thok tel thei ani chuan pon lama changa zona om thei nan ho nau te shin chu khoi changa lo kala engtia lo om ve ngot nge te te chu an pum pel thei rin na lian tak anei ta a Maria asoi pui nu chuan Maria le Mathilde te chu nau te le fasha nau pang ho nen chuan anon koi lu ta dua mai le an idea le an thil tum te chu an han sui chan ta a hun masalama alauti swal to te awang khan Mother Superior po in Mathilde le Maria ti idea chu alo nol sakngot big ngam talwa phalna apeve tani chu mi nu chuan Mathilde po in chu mun chu chwa sanin nan pakhat convent chwa san tur chu aphur chuak ve ngal boka ani po hi naw shing hlim hlot ni in anaw te ero nan ho enkol turin convent lama anu chha dai thungani tuna chuan thlani zet lo liam der to in convent chung po chu fasha naw pang ho wang chuan anuamin alo hlim om tak zet to a convent chunga nan ho po in an fashion te chu pon lama changa zona om mi alo le team na om mi alovin walau takapumin an enkol thei pha tabukani ole engponi se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek